Thirtute chibai vek ule, tun tumah chuan Pu Sangkima Farkawn khua rawng taka sawi sak hlum chungchang kan en ho dawn a, a nupui kan biakna te leh chanchin kim chang zawk te kan en dawn a, chumi hma kan sawi duh chu hei Pu Sangkima thihna chungchang hi mipuiin kan ngaihven tawk lo hle, kan vei tawk lo hle mai a, David-a thihna chungchangin a luah hneh hle mai. He thihna chungchangah hian kan thihna rim tawk lo nge, kan rilruna tawk lo nge, he thihna hi kan tawrhpui lo zawk tih pawh hriatthiam a har khawp mai. A hnu lam zela thil post te pawh tiang hian tuna kan hmuh ang hian like tu Facebook lamah te pawh a nei tlem hle a, tin YouTube lamah te pawh entu a chhiat chhe leh YouTuber tam zawkina an chhuah loh thu te pawh kan hriat kha. Chuti nih lai chuan Pastor hlawh hi pe tlem ta se an bang an bang tam ngawtin ka ring tih Post mai mai te pawh like tu leh comment tu thahnem tak mai an awm tluar tluar mai a ni. David-a airfield lama rawng taka sawi sak hlum a nih chungchang hi sawi nep ka tum hauh lo. Amaherawh chu he thihna chungchangah hian a thihna nge a tual thihna nge kan huat a a behbawm tih hi ngaihtuahna ti thui khawp mai. Tual thihna ve tho rapthlak tak mai a thleng a. Kan sawi tha mang duh der lo a, kan ti darh tha duh mang der lo a, kan vei duh der lo mai hian ngaihtuahna ti thui khawp mai. Pu Sangkima Farkawn. Thihna chungchangah hian Pastor te lo inhnamhnawin lo inrawlh na nei ve ta se chuan mipuite hian kan tawrhpuiin a thihna chungchang hi kan ngaihvenin hmalak dan pawh kawng tam takin kan dap ve ngeiin ka ring. Amaherawh chu Pastor an inrawlh ve lem lo va, kan sawichhiat ngam loh te, kan rel rawn ngam ve loh te an inrawlh nge ni dawn ni he thihna hi. Mipuiten kan tawrhpui lo hle niin a lang a, rilru natthlak ka ti a, pawi ka ti takzet a, hei aia sawi leh Hei aia hmalakna lian tham kan neihpui hi chu a tul tak zet zet a ni. Thihna kan tawrhpui nge ni a, kawh rawn tur kan nei a, nuam ti takin kan rel vel tih hi hriatthiam a har zawk ta hle mai. Pu Sangkima nupui kan be pawp a, tiang hian an chhungkaw dinhmun te a rawn sawi a. Keimah chu ka hming chu Lallawmpui ka nia maw? Tih Mapui tih te hian min ko a maw? Kan chhungkaw member chu maw i pian a pa a awm loh takah chuan pali pali kan ni mai tawh in a. A nih chu. Fa fa pahnih. Aw amah nen hian fa pahnih kan nei a maw. Kum sawm pakaw mi leh sawm pariat mi an nia. Lal an an a u zawk hi Lalchhan hi mi a nia u a nau zawk hi Lalram ngai a nia chuan an u ber Ka fa hmasa pakhat ka awmpui a maw? Aw. Zoremsangi. Lumapui hi nu hriselna pan tak mai, chhul cancer dam leh a ni nghe nghe a. Mi hrisel lo ve tak mai hi ka nia maw? Ka chhungte phei chuan mi chan ve lek i ni tawn te zunthlum ka lo nei a, Sanghnih 13 khan chhul cancer treatment ka la tawh a maw? Aw a nih tak chu maw. Aw, tikhan chhul cancer ka nia mahse Pathianin min ti dam a hei Pathian Zara, doctor te enkawl na in ka dam a maw? Aw aw aw. Pathian hian min tanpui lutuk a, chuan zunthlum te ka nei a, awm thaw hah te ka nei a maw? Eh, a ni. Eh, mi mihring hi ka tling tawh lo ve lutuk a i hriat. Um um um. Tian kan pa boral te hi a na ve khawp mai a. Um. I tih ngaihna awm si lo, a dam beisei ZMC ah ICU ah ni 42 a awm a. Pu Sangkima'n tawhsual a tawh dan vel leh thil thlen dan chu tih hian a sawi a. Aw kha kha a kal ni te zan kha a va riak ta maw? Aw. Ka scooty i brake hi min siam rawh tia thianpa hming te lo kal kha maw? Aw. Rawn riak phei la kha lo ti ve kher kher a ni chu maw? Umm. Chu chu a kal lai pawh kha kei chuan ka lo hre lo a maw? Aw. A kal ta tikhan a va riak a, a zan hnihna turah khan Ka va phone a, i lo haw chu i tum em? Ka ti, aw tum e tia. I a tlai tawh a thim dawn hi ka tia nih leh ka riak anga ni mai lawm a tia. Mahse riak lo khan a lo haw ta a nih chu. Kha kha a riak dawn emaw ka tih lai khan a lo haw leh si a. A rawn thlah tir hming te ana rawn thlah tir pathum khan an lo sawi sa a nih chu. Pu Sangkima hi Electric Department ah a nghet lo, MR a thawk niin chhungkaw khawsak nuamsa tak an ni bik lo a ni. Tichuan a sawisatute hi an inhmel hriat ngai bik lo a nih hmel hle mai a, thil thlen dan hi ngaihthlak chhunzawm zel teh ang. Kan Farkawn Doctor khan min refer a, Champhaiah zan hi kan va riak a maw? Aw. Champhai Doctor te pawh khan min refer ta vat a, mahse langin Han kal mai la tur sum leh pai kha a harsat deuh vang khan zan hnih kan riah phah ta maw? Aw. Chuan a zan thumnaah khan turah khan a ni thumnaah khan i Champhai nurse te khan sister te khan an niang nurse i I night sumo te kha min biak sak ta tichuan ka fate Aizawl a awm chu mi sawm kum 18 leh 18 chuan i an hlawh sanga ve ve an rawn enkawn a sing khat min rawn thawn a. Champhai awm ka ute ten Farkawn atang ambulance hman hman man te kha min pek sak bawk a tichuan kan kal thla ve rawi a maw? ZMC ah chuan kan lut ta. I November ni sawh ni hnih zan in nin ka hria ZMC a kan luh zan kha maw? Chuan tikhan zai tur leh tur loh kha CT scan result te khan nghak a, oi ka pu zai loh te hian a dam thei hram angem le? Tia ka zawh khan doctor te khan nia chu chu kan han en phawt anga i kan nghak hrih anga a chhuak a thithing hi a lo khal tawh si a khami tui kha kan nghak anga kan ber anga kan hip chhuak vek ang an ti ta ni maw. Mahse khatia min tih a min ngaihchan lai khan a lu kha a rawn la lutuk ta ni. Chu a nih leh lai chuan amah a harh a harh thawk. Aw tah kha chuan a la harh a, a rilru kha a mumal lutuk tawh lo a, khatah tak kha chuan maw? Aw aw aw. I a tal buai ve deuh hlek a, a phone te kha khawih block ta vek a maw? Thai loh loh tur kha a thai aniang chu. Aw. Chuan zan kan mu kha kei chu ka lo chau ve lutuk kha ka muhil kha khumah te lo tlan zai hma chuan maw? Aw. Khum atang khan tla mahse a lu kha chu a sawh lo a maw? Kan bula mite khanin an lo dah chho va. Tichuan zunram thiarah te khan ka hruai thin a. Tichuan thawhtan thawhtan ni a lo thleng kha a lu khan a lut tuk kha doctor in e ka pu hi a luan a tawh em mai emergency in kan zai nghal sawk sawk mai ang an ti ta a ni. Chu chu tikhan kan fate khan pawisa an rawn ngaihtuah a, mi ta te khan rawn puk kual ve vel a maw? Tichuan an zai ta. An zai atang khan A la harh thei reng reng lo a chiu mut nan off hnu pawh khan maw? A harh thei lo kha CT scan khan zu ti leh ta. Chuanin an an zu ti leh zo kha a result a that lo em avang khan ICU ah khan min koh phei leh a doctor in maw? Ka pi hei in pa hi a harh thei chuang si lo a, kan zai tha ang kan zai tha lo ang pawh kan ti thei lo risky tak takin kan zai nawn leh ang a. A tia tah chuan tu chu nilai thawh tan a ni ta maw? A rei tawh ta. I an han zai nawn leh kha kan thut khawmna ah khan OT kawtah khan doctor i a lo dak a, hei Pu Sangkima chhungte in awm em? A ti aw awm e kan tia. A ven lianpui atang thi chak thisen chak lutukin a rawn put a, ghost kan han hnawh thin a ni mahse a phui thei lo va. Minute nga dan te kan han la leh a phui chuang lo va tian kan pek tawp ang a, zir tawp kan nghak ang eng a inrinni ah kan kan hawng leh ang a, a lo phui loh chuan kan tih thei a tawp an ti ta a ni. A thi tur ang vek kan da kan tap kan nufa za in maw? Chuan beisei chu a sang lo lutuk a, a taksa tak lo lutuk hian tia an dah phei leh a, ICU ah bawk chuan chuan inrinni a lo thleng kha. Kan nufa thumin kan tawngtai ve nasa lutuk a kan theih tawp khan khawchang zawng zawngin min lo tawngtai pui bawk. Chuan an han hawng kha chu a thi chu a lo pur phui ve ta aniang. Nimahsela a harh thei chuang reng reng lo ti tan ti khan khat atang vel an zai atang khan inbe tawh miah lovin ti hian mual min liam san ta a nih hi. Ni 42 zet ICU a han inenkawl chhungin tanpuina an dawn nasat thu a sawi a ni. Pathian khawngaihna zarah tanpuina ringawt Ten kan inenkawl a, mite thinlung a hna thawk a, tanpuina ringawt tin a nih chu kan inenkawl ta maw? Aw aw aw. A ni leh, ni engzat nge damdawiin ah khan in awm ICU ah khan engchen nge awm le? In hre Ni 24, ni 42. Kuatah chuan kar khat kan awm a, kar hnihna tur thaw tan nia chiah an zai. Pu Sangkima sawisatute hi a hmel hriat zawng a ni leh ni loh te. Engvanga khatia han sawisa ringawt nge an nih a, heti taka engvanga sawisa nge an nih tih zawhna kan zawt a. Hre sa lovang, ka hre lo. Chu chu engmah amah kha biak tlak vak tawh si lo maw? Ai engmah hriat theih kan nei lo. I khami a sawisatu te kha chu a hmel chu an hmel chu hmuh ilang chuan ka hria nga an hming erawh chu ka hre miah lo a tia maw? An lo inhre ngai lo niang. A nih tak chu a. I an hmel erawh chu ka hre thei tho vang anmahni chu hmu ila a ti chauh a maw? Damdawiina hun rei tak an inenkawl chungchanga an sum dinhmun an harsat dan te, loan puk chawpa an inenkawl thu te tih hian a rawn sawi a. Loan min rawn puk sak a nuaih khat kha maw? Aw. Aw, guarantor atang kha sangan pe tikhan Singli kha min rawn thawn a, ICU ah khan sing thum sangli 60 kan chawi ta maw? Kan awm rei ngaihtuah chuan in chawi tlem hlawm khawp, in chawi tlem an ti a mi pawh hian maw? Pathian hnathawh zel a nia tichuan damdawi inah kha chuan ba chu kan nei lo a maw? Loan rulh tur erawh hi chu engtia tih chi nge niang tiin inngaihtuah a inrawn khawm a, eng eng emaw bank lampang te pawh an pu te pawh biak te pawh ka la duh ve tho a maw? Kan tan chuan hei rulh ngaihna the vang dawn lutuk a maw? An chhiat tawh chungchanga sawi belh tur te a nei leh nei lo kan zawt a. I sawi em em tur pawh hi ka hre chuang lo, ka aa mup tawh mai a keimah hi maw? I sawi belh tur em em pawh ka hre chuang lo, ka thin chu a rim lutuk a, sawi a sawi dan pawh hi ka thiam tawh lo a maw? Ka chawmawlh vek tawh a, ka rilru hian na lutuk a, anmahni a sawi satu te A them te pawn ka hre bawk si lo maw? Awle, khati zawng kha Pu Sangkima nupui an pa boral chungchanga kan zawhna neih ang ang te kan zawh thei chu a ni mai a, sawi belh tur tam a awm vak lo a, he a titute zinga mi pakhat thi man a ni tawh a, tunah Champhai District Jail ah a awm mek a, a bak pahnihte hi Burma ram lama an tlan chhiat tak avangin tun thleng tun report kan siam chinah hi chuan man an la ni lo a. A thinrim thlak tak zet zet mai a, hetiang tak mai a insawisak hlumna rawng tak mai hi chu Mizoramah thleng tawh lo se kan ti hle mai a, tin, a bik takin kan unaute Myanmar lama mite unau tih a insuihkhawm kan tum mek lai a, hetiang boruak duam lo a thleng leh thin hi chu kan fimkhur zual chu a ngai a ni, tin, yma ang te, ngo ang te leh a sorkar ang te pawn theihtawpa hmalak a tha hle in ka hria a ni. Tichuan, hei tun tumah hian. Pu Sangkima ral duh mi tam tak an awm tih kan hria a, chuvang chuan a ral theihna tur kan siam dawn a, WhatsApp group kan siam anga chuta tang chuan a theih ang angin ralna pek khawm kan tum anga. Description lamah leh comment pinned lamah WhatsApp group link kan dang a, chuta tang chuan a theih ang angin Ralna lainat a pe duh te kan awm a nih chuan a pek theih dawn a ni tih kha kan sawi a ni e. Engpawh nise tun tum atan chuan khati zawng kha ni phawt mai rawh se.